Aw tun hi deliver in ka kal lawk dawn a tah han B group Saron vengah ka awm a aw u Gingging a te in mana veng nuam tak mai a ni helai hi maw. Aw thian pama puia umm tami te in pul zau a pi biaki te in maw khi lamah tah han e group lamah chho dawn a ni. Bazar lam pawh an phu leh suau suau mai le aw helai zira mobile sale and service. Suili Thun Restaurant tah han C group ball pet field kalkawng a ni a. Methodist Mission veng biakin thler chho a ni. Putea te in te a ni a helai hi Methodist office an office hmun a ni a. Vai lamah ka kawi phei dawn believer biakin awmna lam a ni a ka chawhmeh dahna tur hi chep daih daih a ni helai hi believer biakin ka tih kha a ni ta a tah han e group kal kat veng a ni tawh. Umm in sa mek pawh tah han ah hian tam tak an awm a umm face academy lai hi pu panmawi a in a ni ta maw blue house umm lo hming te te in a nia a kawt hi Presbyterian Emmanuel Vengsak biakin a ni hi lam pawh thler chho a la awm a a kawm chhak lawkah hian bawng earphone hi kan dah lawk ang a aw USA atangin Awlalliana'n chertei te rawn lei sak a. Aw e cherte te ka an in ka thleng leh a tho tha maw cherte umm aw lal lian an chaw ir buk hnih chuai hnih a rak lei sak si hi aw lungawi aw lal lian a bye bye ting ale ale umm tho zik te ei aw la aw cherte ale Tichuan tin ka let leng a ka chhuk thla leh dawn. Umm chawhmeh min rawn dawr tang tang in awm zel a kan lawm thei hle mai. Inzarah hna te kan nei zel a hei tihian malsawmna lo dawng zel ru. Umm a pa Rosema te nupa an chhungkua in Melbourne Australia atangin thawh tan lam tur deliver deliver tur te pawh mi rawn order leh a midang te pawh kha rawn che zel ru aw. Helai hi Trinity Nazarene biakin a ni a E group kal khat veng a la ni vek a ni. Tah rawn zin chak tak tak in awm a, hei kan ram buaiah hianin in tan a la him chiah loh vangin rawn zin pawh boruak that deuh hlekah te rawn tum thei zawk bula. Tikhuanin tah han bazar thler thla kha a ni leh tawh mai. Umm bazar ah sangha min order an awm a kan en leh lawk ang aw. Umm tuin zing khan kan nun ar a lei tawh bawk a heng lai vel ami hi. Awle thlir chhunzawm zel ang aw. Bazar ah hian ka cham rei hman leh dawn lo a pawimawh ka leng a aw leh nal nal ang tu tu te nge bazar in hmelhriat te an lo awm em a an awm lo pawn in vawikhat hmuh na te pawh a ni mahna hei tah han hi zau tham tawh a bazar ah hian kei pawh ka vawikhat hmuh na in tam khawp mai a maw a cher deuh a thau deuh hmeltha deuh tul deuh tul lo deuh hman deuh. He unau pasien te pawh an chawm tha dawn nia aw aw vawk lam pawh an rawn phawrh chhuak leh nasa mai vawk te zawrhna hi ni dangah papek ah kan la dil anga vawk te zawrhna te pawh hi kan la lut dawn nia kan la en dawn nia aw umm vawk te pawh an ngek leh chiah chiah mai le. Thlai rah thlai hnah sa chi tin reng mai tah han hi a kim khawp mai kan van nei. A thar hlam hlir mai a ni a. Umm hei ka naute chawhmeh zawrhna dawr ka thleng a. Umm helai sangha ngei hi. Vawiin teh thau em? Aw an supply char char ang aw. Nula fel ta ngat hi kan lei ange. Rosalie umm he ti dawn e a lungai suh. Tian bazar lo thlir phah ruai thil ka lei pah a sia. Nula chhe lo deuh te ka lo zawn pui ang chauh aw. He Pu Biakmawia ka nula hmuh tawh chuan a lo en vat zel a Pu Biakmawia tan te aw mi dang dang te tan pawh nula hei kan zawng ang e kan hlan ang e saw nula khuangtei nula khuangtei lo kal e. Aw tun hi Tahan atangin Miohlah delivery in ka kal dawn a hei Taungphila ka thleng a Taungphila Baptist biakin a ni piah lawkah sawn kawngpui a awm a ding lamah ka kawi ang a. Kawl khua Taungta te Zohnahthlak chenna hmun tha Yuatit. Miauh hla ni mai kalkawng chu video ka cover dawn lo a a den thin avangin thlir zel dawn ni aw aw hei miauh hla ka thleng ta e ti hlir i te inah umm e hei a rinpui te chhungin sangha tun tum chu a rawn ti. Suiwa sangha tui ber chi he umm he umm tui den lo ei dan nia ah ah aw pu Zuala leh Pi Rinpui kan bye bye ang chu kan lawm thin e ah ngaw rawh hei puan te i lo thui ami ek hei. Thawn chhuah tur a ni ang a hei an kawm char te hi tun hma video hall kha tawh e hei ka han kal tak ah chuan rei lo te ka haw san leh mai dawn a umm neu hlah video hall kha ni ta rei tawh khawp mai tichuan hei ka pi hlir te awmna hlui a nia hei he in pawh hi ek hei rei rei tawh tak a ni canteen hlui a nih chu umm ka haw san dawn aw tun hi ama ka chau sikul thlangah ka awm a sawlai kawng sakawl kulh road kha a ni ta maw helai hi tun hma tuebet sikul awm kha awmna kha a ni ta a. Umm ti hian in pawh a lo ding nual mai a hei ka kalna tur hi khawlai lawk khu ania ah chawhmeh ka zu dah lawk ang a aw lo thlir zel ru le aw helai hi a rin aiin a lo tam khawp mai a ai ka bo a helai ka kal pelna zawk hi lo nih hmel a e pi pawh a lo awm e. E papi i lo dam em e hei USA tangin in fa te in chawhmeh Pu Robert a leh Pi Pi Thangi maw e a tu zawk ngei fa aw Pi Thangi e fanu fel deuh leh makpa fel deuh i neih manah hei chawhmeh rawn lei sak nual che a ngaw hrelo aw Pi. Umm i ei chak zawng tur e a rawn lei sak thiam che khawp mai umm hei hi maw bawng kam bawl a hmui vel rawh fai sa kha ania hei a an hawng ve reng reng e e hei a tui dawn chuan maw aw aw chuan ka pi kha min dawr thin em a hran pah khan bazar ah te khan aw vawi khat min lei sak tawh tiraw aw hei hi maw. A ti tha a nia a hnuai lamah a chawn tih awm bawk a maw chuanin hei hi eng nge aw ni leh ang keipawh ka hre chiang chiah tawh lo a aw hei sangha a ni hei sangha tui ber chi e aw puah fai sa umm aw e ka pi hi i hming ka lo hre leh tawh lo a tunge kha pi hming kha maw Lalthianghlimi maw? E, kum eng zang ei luh tawh? 75. E, i va la nulat ve, i khaw chhuah na teh. Khawi khaw chhuah ang? Khuangleng. Khuangleng maw? Khuangleng kha kan pian na nia maw? Aw. Khuangleng atangin Rihkhawdar ah kan sei lian. E. Chho leh maw? Rih lei let kha kan han pan ve a. Aw. Khuang leng chu maw ka pu i hriang chu no rawt a aw ka pu ka pa pa maw umm e a ni le aw sawi duh te nei em lawmthu umm aw e ka lawm hle. Tahan khaw dung leh vang zawng zawng ka hmu vek a. E i lo en maw ka va lawm e. Tahan ka lo fang chhuak ve a ka tia. Chu chu ka lawm khawp mai nia i kan lawm a hei i englo an zarah nen nanga zarah nen i taimak zar. E a ka va lawm ve aw ka taima pawh ka lo ti lo a hei. E taima e. Aw ka ti ve tang tang kha aw. Tang chu i kalna kha ka en zel E a. Chu chu A. Kan lo sa kan lo ei dawn a kan lo khawp mai tin a lo thu ve la. Aw pi kalna tur dang kal a nei tam sia ka tlai palh ang. Aw. I englo kawlkulh ah khan i kal dawn em? Aw kawlkulh pawh ka kal dawn a maw aw. Kan kha kha kan tu te nia maw? E aw nakinah ka inkawh hmuh dawn nia an in te pawh min hrilh la maw? Umm chumi hma in maw? I min dawr tu te min duhsak tu te min khawngaih tu te zarah zawk a nia hei hna te ka nei a ka fan kual theih tah han dung vang te maw? E engpawh ni se i fate nupa an chhungkua min lo bai bai sak phawt rawh le. Aw. A thangin leh bata an nupa in Pathian malsawmna lo dawng leh zel aw se maw kan lawm e bye bye kan ti phawt ang aw. Ale. Aw hei pi zara zo mawi te in ka thleng a. Amah pawh awm asin. E amah awm chuan maw ka aw amah ngei kha hmu rem ang em aw chawhmeh dawng tu tur. Maite aw hei USA tangin chawhmeh lei sak tu in nei a Pu Robert-a leh Pi Thangi te umm bawksa tui hnai em em mai umm e tui deuh in naktuk Sunday chawlhni chawhmeh tah atan an ti maw umm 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 a ni leh min lo bai bai aw le e i tul awm se kha ka rawn ti buai chau umm a le. Aw kawlkul atangin ti hian pingkhung ka lut thla lawk dawn a a nuam ang reng khawp mai le heng lai chu a thengthaw nuam bawk a leilung a tha bawk a hei hnim hring duah em em mai bawngin an lo ei a. Tah han leh chhe vel zo hnahthlak chenna hi ram hmun a nuamin a la zau a zau tha hem hem khawp mai. Bawng pawh an nalh e kawl bawng a sa tui em em mai aw. Saw lai thing te saw daihlim nuam ngawt ang a hnuai te saw. Kuhkuh thing. A va nuam em a hnuai chu thli fim nen maw chulai saw lei rawh chan an siamna hmun kha ania tun chu an rauhsan tawh a nih saw. Kawng sirah hei thing lehlam lehlam in an phun a a nuam ang reng khawp mai. Buh pawh lo hring dul ta mai saw. Rambuai karah buh te an lo phun leh thei a, a lawmawm tak tak a ni. Saw lai te saw chu an phun a la rei lo anih dawn saw hei lei leh khawl maw ti hian phai ram vek ania tuna mi ang khan tihian an let char char a a hma kha chuan bawng khan an let ta a tun chu bawng pawh hman ngai viau tawh lo lei let khawl a awm ang a buh zai hunah. Buhzaihna khawl tha em em a awm leh a, mihring an hahdam ta, khawvel changkang ang ingin hmanrua te pawh tha tak tak changkang tak tak a rawn siam chho a, hun hnathawk tu te pawh kum danga hmana kan pi leh pu kan pa te hun lai ang kha chuan en a ha viau tawh lo a ni. A then phun hma deuh na te an nei a a then phun har deuh na te a awm a tui hmuh dan te pawh an ang lo a a nalh hle mai helai kawng thing phun dan chu maw a thlang helai hi. Kumin kum tir vel khanin ni hawi ni chia kha an phun teuh a, leilung hi tha em em mai a ni. Phun hloh hnim hlo hnuar te pawh a duah hluah zel mai a. Pingkhung Centenary hriat reng na lungphu ah thingphun aw phun phuntu Pingkhung PCM Kohhran Pavalai Pawl phun ni ni 14 thlakua kum 2019 a ni ti tha khawp mai PCM Pavalai Pawl te maw. Tihian Pingkhung chu ka lut a a khaw pawn deuh la ni a khaw chhung chu video ka cover dawn lo va a remchan dan a zirin a tul kan tih ang te kan thlir chhunzawm leh dawn a ni aw tui var ka tlang dawn avangin. Aw tun hi tlai lam dar hnih leh chan ve a pel hret tawh a hei Pingkhung khaw chhung kha a ni ta maw Pingkhung khua hi zo hnahthlak chenna Pu Darthuama tingtang perh thiam em em te khua kha a ni ta a rambuai tirh khan an tuar nasa a veng lu lam hi an tuar nasa zual a helam hi a kang deuh vek mai a ni. Thil dang chu sawi thui lo mai ila aw Pingkhung khawsah kum kum sangkhat zakua 20 February ni 20 a ni khawtlang tha lai pawl din kum kum sangkhat zakua 46 September ni 15 a ni PKTP hall maw Pingkhung hi tui a tha em em a sawlai mi pawh saw. pump chhuah theih mai a ni Pingkhung khua hi ahh zaithiam pawn tam a ni tui tlan a that vang te pawh a niang umm khu lamah kan chhuk leh ang umm a reh ang reng khawp mai hei Pingkhung kawngpui kha a ni ta saw lam saw chuang raih lam pan nan emaw tun chu khua awm te pawn awm ve leh tawh zawk a. Umm field ka thleng thla tawh lo mai ang sawlai saw diak em mai Pingkhung field kha ania tui var lam panin ka kal leh dawn ni saw lam saw maw tui var lam a ni e aw tih thleng kha ni se chawhmeh inchhung te an rawn lei sak duh chuan kan lo deliver thei zel ania foreign a awm hmun hrang hrang a u leh nau te kha aw. Aw Pingkhung atangin tui var ka thleng ta a hei tui var field kha a ni ta maw eee kan khelh hun lai te kha ngaihawm hle mai hei inkhel tur a awm tawh bik lo a ni pawh hnim pawh ti hian a lo to sang a bawng ten an chaw tan lo ring a helai hmawng hi hmawng ka ti mai a hei ni chiah lo aw a rei tawh ngawt ang a hlim a nuam hle mai. Zo hnahthlak chenna tui var a nuam a ni biakin Pingkhung eh tui var sikul kha a ni ta maw sami goal ban hnung saw helai hi C_M_A biakin te kha a ni thlifim a thaw nuam heuh heuh hle mai umm dil ehh public loh tur in hniah chawhmeh ka dili deliver in ka kal dawn a sawi angin video a tih chhuah tur a nih loh vangin ka pekna te chu ka ti lang thei dawn lo a ni field piah lawkah sawn a ni e. Aw. Tui varah khan ka cham rei hman lo a ka hmanhmawh avangin ka deliver na tur ka zo a tui var atangin tah han ka pan dawn a ni helai kawng hi ngil khawp mai kawng hlui kha sawm lai bawng awmna hnuai vel saw a ni ta maw. A piah saw tui var ngha dil pim mah u hmangaih te ngha dil kha ania helai hi hei kan thiannu ta niin ka hria inping khup mai hi swimming pool vel te pawh a siam dawn ni awm tak a ni umm ka haw dawn e tah han lam panin tui var u leh nau foreign awm te kha chawhmeh min rawn duhsak dawn a nia aw inchhung te chawhmeh an lei hun hunah tui varah an kal nawn leh dawn a nia. Aw tun hi tuiva leh kawl kulh inkar kawngah ka awm a helai lawk hi hei buh a lo tha ang reng tawh khawp mai a a lo hring dap tawh mai a ni umm sawlai pangpar chu nalh hle mai. Tha tep tep hle mai a piah pawh saw saw in a awm deuh nual tawh mai a ni buh hi ngei lo phawt ila chawhmeh hi chu kan ti thei naw naw a chawhmeh lei tur pawh hianin ni khatah a hlawh tha pawlin sing hnih sing hnih sanga vel an hlawh a sabuk khat pawh a lei thei lo a. Kan ram buai chu a buai thlak ang reng khawp mai thil man lah hi a sang zel a chhungkaw budget kan budget hi sang a ni nikhat bazar naah hianin tlem a tui deuh ei dawn phei chuanin singlinga sen daih a ngai a member panga chung lam tawh tan phei chuan maw tiang vel kha nia u leh naute chhungte hre renga chawhmeh in lo lei te hi eee a lawmawm thei lutuk a ni. Keini chu a zuartu mai kan ni a pawh ni se foreign atang chuan ram dang atang chuan insum te hlut kha in thawk hah thin viau nan inchhung te kan ram thil har nen in lo hre reng zel dawn nia aw tah han panin ka haw chho tawh dawn a ni e. Aw, tah han hmar lampang varpuiah hei ka thleng a deliver turin tun hi pu kap thianga te inah upa kap thianga te inah kal dawn a ni e sikul kha a ni mai piah lawkah sawn field te kha a awm ta ball pet field veng nuam tak mai e pangpar te lah chu hei nalh khawp mai e pu thiang i lo awm maw e hei. Chawhmeh chawlhni chawhmeh tur bawksa tui hnai em em mai aw in fanu aw in fanu dikin a rawn lei sak cheu a aw ka nu pawh aw e a lawmawm hle mai e training te vawiin chu nei maw e ka nu pawh ila nula hle mai a midang a maw ka ti dawn a hei i awmpui nu maw ka ti dawn a e aw. I kalna tur kal a nei a pu thiang aw hei kan kohhran varpui upa a ni a upa fel em em chuan ka nu lah kohhran nu ho lamah tangkai an chhungkaw in tangkai a ni umm a nih leh chawhmeh rawn thawn tu Diki kan lawm e kan bye bye ang aw ale ale aw tun hi tah han A group pah ka awm a wen laih video tun hma an chhuah thin na kawm thlang thla a ni umm tichuanin hei helai hmunah hianin Australia atanga chawhmeh min rawn dawr eh pawisa tah hian ka lam a peniel thamin sign tih nia hei phone number pawh an dah maw restaurant a nih chu thianpa eh biakmawi te dawr a ni a tichuanin ngui hlui hetah hianin a tih theih reng a chuan a pa hi upa B Lalfaka a ni thianpa pa saw B M a an ti mai a thianpa hi badminton thiam lutuk tak kha ania an kawm chhak saw za za building a ni umm za za taih maw umm. Tichuan anmahni hian ei intui hnai tak tak te pawh an zuar a, aw Sanga kan duhsak dawn nia sawi ang khan hei min dawr duh in awm thin a, Australia tang a bikin Pawisa in rawn thawn duh chuan helai hmunah hianin a thawn theih reng a ni. Aw min dawr duh te pawh kha aw pawisa inthawn dan kawng hmang te pawh kha ehh a ngaihna hre lo tam tak in awm a helai atang hianin a inthawn theih zel a ni tih kha ehh thil awlsam dan a rawn sawi tel a ni e. Awle hei ka deliver zo a nu zo tei te. Inah thil pawimawh ka lei a ehh paro lian te maw eh ka lawm hle mai vawiin chu tluang takin ka deliver na hmun te ka thleng leh thei a eh hmun hrang hrang atanga chawhmeh min rawn dawr tu te kha inchungah ka lawm hle mai ka sawi fo ang khan nangmahni vangin hna ka nei ve zel a. Mi rawn duhsak zel dawn nia aw min la dawr theih loh te pawh kha a kawng kawng a awm zel ania in remchan hun hunah min rawn dawr zel dawn nia vawiin ka vah vel nah khan ah hei fimkhur takin ka vak a kan hmu zuai a amaherawh chu min hmu hman lo a tiang vel te kha ania kan ram boruak hi maw ah engpawh ni se vawiina ka deliver na ah in duh loh zawng ang a. Ah ka lo sawi palh te awm chuan min lo ngaidam leh dawn nia tichuan min dawr thei loh tute pawh ka video hmuhnawm tih taka min lo thlir sak thin avang te pawhin ka lawm e in vaiin bye bye ule.